Crossa ikirang u ziak tu sang te Ronald Galatia bungruk chang sompali kei ero chuan kan lalpa Isua Krista cross lo chu ka chuan lo tur zia mai chu chumi zara chuan khovel hi ka tan khen be in a omta kei po khovel tan khen be in ko omani crossa kan thi na hi kan riat lo le oi lo na awang hian mi hring thar hi kan nun chua pui theilo ani thin hi kum sang ni liam to a khan kan mi hring hlui sual putak sa chu crossa khan ti hlumin lo om dai to ani kha chumi zara chuan mi sual thi mabak ni vek to kha pathian chuan sual nei lova min lo ruat to ani thina ni a Krista thole na chu kan thole na bok ruat sak kan lo ni to in Krista a pathian na tho ring tu ta chu thiam changin kan lo om to ani ma ni kanin ena kan dang lam na kan hu ran pa lo awang hian lo in rin dan tura hian kan buai fo ani thin hi adama a suala kan lo om vek to ang hian Krista a mi fela ruat kan ni hi rin mia mai tur a thu hretu ten min hril fo chung hian kanin pom thei tlat lo kan riat hi lo zom anun pui mai tur kan ni lai hian kan zom du lo na le rin lo na awang hian sualin kan om ani zok fel phot tum te hi kan oma tu ma hian fel na kan nei ravin lo in ti fel thei kan om si lo mi sual le thiam lo chang kan ni vek to lai khan pathian mangai na alo lang ani kha kan fel na thiang lim na le thiam chan na ni turin Isua Krista chu min ron pe a ama ring a piang te tan chuan Krista chu pathian min en na alo ni to in ani chu kan thiang lim na alo ni mai to ani sual putak sa chu pathian fa pamang khan crossa chinral vek ni to in a thole nun thar chu pek vek kan ni to aringa piang te chu thiam chang kan lo ni an chedong te thi na a khan kan ai alo thi to awang khan sual lam konga te thi to aruat kan ni crossa thi na kha kan sual thi na kan lo ruat ve theim sual thi san tu lalpa ring tu chu sualin ain ti bol hlo le du to lovin thole Krista nun trom puina thil tha ti chu adu zong alo ni to thin heta hian rin na kan om le om lo kanin fia theyang Galatia bung ni chang som ni Krista ne na khen be in ko omta nima sela kanungani keima ero chukani to lo Krista chu keima anung zo kani tin tu na ti sa a kanung hi rin na anu kani pathian fapa mi hmangaya ka aya in petu rin na chuan lalpan malsom cheuro se